Bialtu minister mewina Zokhawthar in khel ena an toyom china chuan Zokhawthar bok an vul zele chumi ni rual chuan Zokhawthar ina zai thiam lar kan nei ve chun zaute chu assistant ko chang reng ve deu ni in ponlama yellow card amu ani ome tuna hian Zokhawthar zai thiam lar mizoram hop kan nei ve chu zaute lo langa video tuna lo khirang Zokhawthar le Lungsei in khela Zokhawthar team 10 8-1 in nenan changa Bialtu minister pumanunan player te chibai buk na neya tin voin nia hian record thar kan neya hai Samo manager yellow card Muhammad Saber Zokhawthar LPS Suzuki Intervillage hey tu zaute hi Samo halin chi bai te u kan minister in card mu chi bai LPS Suzuki Mizoram Open Intervillage manager card Muhammad Saber ni Melbook lam VC te pon lompui na ci bay min buka zone 42 te ini boka alo mam hle mai